Zingah kan missionary lak thar zinga mi pakhat chu kan zingah a rawn tel a, khawngaih takin thut hmun atangin rawn ding teh se. Aw, aw, Bia kan ti mai a, ani Siaha Meisa tla lam a ni a, engineer a ni e, aw a lo awm e. Chuan tunah hian i construction company ah a thawk mek a, mahse i chumi ai chuan tuna kan rawngbawlna hi a duh zawk a, tin nupui mahni lawkah nei a, an nu pawh an hrilh a, a lo la phur ve leh em em bawk a, kan lawm khawp a ni. An nupain amah kan la a, an nu kha i man lovin khuti laiah tangkai deuhin kan hmang dawn niin kan hria a, mahni kan sawi pawh Kan director, kan principal pawh a lawm khawp mai a, e that chu amaherawh chu tunah chuan inthlahrun awm awm se kan ti a, mahse chung inthlahrunna tur pawh chu awm loin an mahni zawk hian rawn inhawng thei a, kan lawm hle a ni. Hei vawiinah hian an nu erawh chu la rawn tel ve lo va, mi 25 velah helaiah min rawn join dawn niin kan hria a ni. Chuanin mi pali kan la a, chutah chuan hei sawi ministry anga kan tawng deuh avangin han sawi leh ta ila, Pu Daniel B Thanmawia khawngaihin a thut hmun atangin lo din sak leh sel la, ani hi mathematics lam a chawh a chawh lam thluak lam hmang thiam a nia. Chuan engtin nge kan ti ang ka tia keiin ka thiamna hi a tawi em em a kei chu i hlam chen pawh ni lo va. A, kan missionary lak turte zirtirtute lai an ni ve dawn si a. Chuvang chuan test pal tlang lo chu chih chi lovang. Nangin Mathematics min rawn siam sak teh, subject pakhat rawn chang teh ka ti a. Tichuan anin min rawn chan sak a, min rawn duty tluan chhuah sak vek bawk a, kan lak ni ah te pawh kan lawm khawp mai a. Chuanin e Pi PC e Laltlanliani trawk kha Aw, Pi Maliani, khawngaih takin e lo ding leh se la. Aw, aw, ani hi e Hrambana College ah Assistant Professor a ni a, tichuan hei an pa atanga inhria kan nia, e an pa pawh hi a ti rawh han ti ila ti thei vek tur tho chu ni na a, mahse i a a khing lehlam hi kawih e enge man beh tel lo hi chuanin thil hi fuh thin lo va, chuvangin English subject General English leh General Awareness zawng zawng kha an in subject kha min rawn question min rawn set sak leh vek a, an ni pahnih hian min rawn uap a ni. Ka lawm khawp mai a, an zarah khang ang zawng zawng te kan han ti thei a, vawiinah hian mi pawimawh inthuk ru an ni a, phawrh chhuah hun te pawh ni ve tho in ka hria a, kan phawrh chhuak duh a nih chu. Chuan kan home fapa duat leh kan chhuan em em Bawipu lo ding sela a tha nge a? Aw hei a hmel te hi a tha nia aw kan lawm khawp mai vawiinah kan homophobe fa te zingah i pawh group ah pawh ni chu awm miah lo mahse group a awm ho hi pakhat mah hmuh tur an awm lo va hei vawiinah hian a ni chiah hi kan fahrin te zingah he home rawn vei zui a a hlutna hria a rawn kal niin ka hria a. Ka lawm khawp mai, bik takin e kan lo lawm che ni. Chuanin e tikhan a ni deuh mai sela kha kan chairman te chu kan hmu tawh a, kan hre tawh a. Tichuanin e home hianin e board kan han tih te pawh hi Pathian hnenah hun rei tak kan dir a, mahse kan ruat hlei thei thin lo a ni. Tichuan tunna mi Lalpana min pek te hi chu kan dam chhung leh he rawngbawlna a awm chhung chuan kan tana e e enge kan banpui tur te a kan ngaih te an ni a. Tichuanin vawiinah pawh hianin an hman lo hlawm a, mahse thut hmunah hian han tangkai khawp a, hei vawiina kan lawmna thil zawng zawng kha kek te, Tin, hei sawhchian te pawh saw an hneh rep rep khawp a, kg kua vel daih nia. I chuan niminah kan han bazar lah chu kan chairman leh kan secretary ten umm home bazar a ni nghal mai kha ti mai a, zalen deuh khan i duh duh la rawh an tia. E bawnghnute te a case ten tel te case ten an la miah miah e nuam khawp mai, a nuam hi kan ti mai mai khaw ni kan bazar kha chu. Dik tak chuanin kumin hi keimah hisap sual avangin kan rethei ru ve lutuk a ni. Awm hi Christmas dawna thil pek kan dawn hmang hian kum tharah eng eng mawni kan siam ve thin a, kumin kha kha tha kan han thlah ta ringawt mai kha hei a chung zawng zawng te kan han hnawih thar leh vek a, helai kan la inhnawih lo zawng zawng te kan han ti thar a, tikhan hmabak kha lo awm a, a bang pawh hi ti leh ang aw ti leh ang aw an ti zel a, tikhan rinai khan pawisa khan lo theh chhuak tam a. Kut beng deuh tho khan kan awm ta a, Helai hi la tih leh kan duh bawk si a tichuanin ministry group ah te kan han post a, tichuan hei hi 7500 rawn tling khawm a, chu chuan daih vel chiah chiah a partition ngawr ngawr hi rinai hian thil hi lo to khawp mai a, a ta lo daih mawh khawp mai a, hei heng ti laia kan tar thar neuh neuh te hi la hmuh loh tur pi Malian te pawn la hmuh loh tur kha a ni a, hei thil thar an hmu teuh tawhin ka hria. Chutiang chu vawinia hianin kan lo ti bawk si a, a ngaihna kan hre lo a ni. Chutih lai chuan board chuanin vawinia hian in phal takin an sum leh pain ip atangin an rawn theh khawm a, an hek char char ni he board member nih te hi chu maw eng emaw ni hlek awm hian an rawn theh chhuak zel a ti khanin chutiang chuan he home hi hmangaih takin min enkawl a, chuvang chuanin an phu ni, an kuta awm hi a him a ni. Keini tan Ministry in kan zu keng kawh ve e kan tih hian kan enpui lovang tin a ni lovin anmahnin e engtin nge ni ang an rawn tih chu kan hria ang. Amaherawhchu he home hmasawnna tur leh kal zelna turah chuan anmahni pawhin engkim hrethiam vek an ni a, thlarau lamah leh tisa lamah pawh venthawn tur an awm lo tih kan hriat avang khan Kumin kan meeting khan thuneihna sang zawk a pe ta a ni tih kha nichinah kan secretary in a rawn puan tawng khan vawinia hian min lo hriatpui ula kan duh bawk a, kan thla hian muang tawh em em khawp a, nuam hi kan lo ti em em a ni. Vawiin te pawh kha tunah pawh hian inkhawm banah pawh hian ei leh tur a la awm a ni. Mi za daih awm velin kan siam leh nghal sia, za kan daih lo nasa mai si a, hmun li a then a hmun khat vel kan nia chuvang chuanin Pat pahnih ei theuh maw kan la ei thei chu a nia chuan kan home board lamin min rawn chawm zo ropui mai sia thahnem i ngai ang u tin hei phichha mi kan inhmuh fo thin a tun hma khan chuan biakin lamah te kan han inkhawm tam deuh kha chuanin a lam der der te hi kan star thei khawp mai a mahse i a zai Tih lampang kha kan lo ngaihtuah lo reng reng tein i fan hre har em em min tia min chhuahsan ni kan secretary hian i outreach leh hunah ka ho nia aw tia umm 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 ka tia khawi ami nge tia kan veng mi i va sawi har ve min tia min chhuahchhal deuh reng tawh ni he lampang ka ding lama mi pawh hian kan senior advisor min rawn theh chhuah sak hi kan lawm hle a tichuan ani pawh rawn inti neitu zel zel a kan duh tak zet a ni tih kha nakinah lawmthu sawi zel ai chuan Tikhan kan sawi pah zel ni sela, hei thenawm khawveng kan sawmah pawh Umawi a rawn thleng thla thei a, kan lawm hle mai a, bawnghnute nei siam thei anin min rawn pe leh zauh thin a, kan lawm thin khawp a ni tih te kha kan sawi lawk a nih chu. Awle kha kha i tikhanin a kim thawkhatin ka hria tih e, pakhat leh ka sawi duh chu engatinge vawiinah hianin Zirlai kan va nei tlem ve kan ti mai thei a, a chhan chu sang ni 20 atang khan, February ni 20 atang khan ni li thleng khan kan han hawng a, chuanin mahse kan team leh ta ni, hemi March thla hi Ministry in programme kan ngah lutuk si nen khan kan chhang chhe ta ila, thenawm khawveng tan midang tan thleng pawn harsatna siamtu kan ni pal thei tih thleng khan kan ngaihtuah a, tin keimah ber pawh sorkar Hnih dawn thaw te zin bo te ka ngai dawn a, chung te vang chuan kan insum leh ta ngun takin chim takin kan lo screen a, chuta tling thei lo chu tam tak kan awm a ni tih kha min hriatpui ul a, chuvang chuan kan inla tam ngam ta lo a ni. Chuvangin mirin awm theh thawh kan nei a, hei han en reng reng pawn kha kan patika pawn a Pu Zuala a rawn sawi kha ka tunah chuanin sawi chhunzawm tur ka nei ka hre mahse keimahni chauh hriatah kan la sawi chhunzawm ang. Ang ten nia saw saw lai sawn Kohhran upa ni ve awm taka mawi pahnih an awm a, an ni saw helaiah chuan hei kan zin san bawrh bawrh te pawh a tlan bo miah lo tur a ngaih chuan hei helai hian tlangval hmeltha deuh mai Zoliana a awm bawk a, ani pawh Ti hianin, tin hei Hmingtei ni se, chhungkaw member anga kan ngaih kha tiang chauh kha vawi nei hian kan awm a ni. Chuan kar tharah chuan kan naute i missionary kal tur ten min rawn fin ve leh ang a, helaiah teaching te a tul angin practical kan ti pah anga, training te, spiritual lamah te tikhanin i hun kan hmang chho dawn a, chutiang chuan Kan ruahman dan te a nih avangin tun hunah hian a duh zawng zawng kan lo la ta rih lem lo a ni. Amaherawh chu thahnem ngaihkum a nih avangin kan rawn haw leh atang erawh chuan thahnem kan ngai chho leh viau ang tih kha pawh te hriatpui atanah pawh kan sawi duh bawk a ni e. Le Pathian thu lo chhiar nghal ang. Nehemia bungkua chang chang nga Chang a bi chawimawina leh fakna zawng zawngin a phak loh, i hming ropui chu fakin awm rawh se. Tin, helai. Hetah Korin thawn hnih thawn khat thawn khat Korin bung 15 kan thupui hi ka rilruah tun kumin chu a khat liam khawp mai a, chhiar nawn chhiar nawn hi thulin ka hria a. Bung 15 chang 58 ah. Chuvangin ka unau duh tak te u, nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a, Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. Vawiinah hianin Home of Hope i dincham kum sarihna kan han lawm ve thei ta mai e te hi kan chakna emaw engmah chhuan tur kan nei lo. Pathian khawngaihna vang chauh a ni tih hi min hriatpuitute in ni a. E vawiinniah hian chhuan tur kan neih chhun leh kan thahnem ngaihna chu Lalpa ah chauh hian kan thahnem ngaihna chu a awm a ni tih hi min hriat tharpui turin kan sawm cheu a ni. Lalpa na thu kan chhiar te kan zatan malsawm rawh se. Pathian hnenah tawngtai ang. Chunglung ber ka Pathian min hmangaihtu, hei vawiin nangman home kum sarih min hruaina ni kan han thleng thei ta hi kan van lawm teh lul em. Vawiinah Lalpa ni dang zawng zawng a kan la tih ngai loh thil thar nuam tak mai, hlimawm tak mai te kan ti a, kan hlawk hle mai. Kan zingaih tel a ni tih kan hriat bawk avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Chuan Lalpa tun hunah i thuchah tawi te kan sawi tur hi nangman khawngaih takin ngaithla tu tena hriat zui reng tlak tur leh Lalpa a ni a tul huna kan hman chhuah theih tur thu te kan sawi theihna turin nangin sawitu min thuk ru la, Thlarauin nang kan hnenah rawn tawng ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei, Nehemiah kan chhiarah khan chawimawina leh fakzatna zawng zawng pawhin a phak loh. E, a ti tawp mai ni. I hming ropui chu fakin awm rawh se, a ti tawp mai ni. A sang lutuk, Lalpa hi kan chawi avanga mawi a ni lova, kan chawimawi avanga mawi a ni lova. E, chawimawi kan tum Lalpa kutah kan awm erawh thung chuan amah hian min lo chawi ta zawk a, a kutah hian mawina kan lo chang ve thin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian ka ngaihtuah thin a, miten Lalpa avangin Pu Val in va han thawk nasa em te min han ti ringawt thin a, mahse ka ngaihtuahnaah hian nasa tih te, ropui tih te hi kei leh ka chhungkuaina kan hlawh tur a ni reng em tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Lalpa atanga thlir tu mitah hian kan lo mawi chawp ve mai thin zawk zawk tih te ka inngaihtuah a ni. Thenkhat ve thung erawh chuan min rawn thlirna ve thung erawh chu engtin nge an ei reng theih maw? An ni hi kut tawh maw? Chutiang ang te pawh chu min thlir dan ni mai thei a ni. A chhan chu kan nuin a thawk lo a, keiin ka thawk lo a, enge in hlawh hlawh kan nei bawk si a lo a. Maw khang zawng zawng kha miin khawvel chhiar kawp atang an chhut chuan kan han ropui lo chiang khawp a maw? Nangni kut dawh mai mai. Hmaichhanah pawh min tih pawh kan hre tawh a ni. Chu chu Krista chanchin tha avangin hmu thiam lo tu mit kha chu a dik zawk mah hian ka hre thin a chang chuan. Kha khan kan nihna dik tak a rawn sawi chhuak zawk hian ka hre thin. Mahse Lalpa mit atanga min thlir ve tu te mitah ve thung chuan a chang chang. A va ropui em, a van tha em, engtin nge in tih theih zawk tih zawhna te kan kan ngaihtuah kan dawng ve thin. Mahse engvang mah a ni lo. Fakna leh chawimawina zawng zawng pawhin a phak lo. Kan Pathian ropui ber a hna khi kan phak tawk kan thawh ve hi Lalpan a lo hre thin a. Chu mi avang chuan tute mitah emaw ni hian mawiin min lo lantir phal ve mai thin ni hian ka hria a ni. Chuvangin he home pawh hi chawimawi tlak a ni lo reng reng. Keini pawh hi chawimawi tlak kan ni lo reng reng. Kan kal dan te ka ngun tak hian ka ngaihtuah thin hei pa pa eh Parema te ho nen kan han ti ti tak tak hi chu keimahni zawk hi Pathian nen hian kan dinhmun hi inthlak ila tih te kan sawi thin a ni. Kei pawh tun hma kan sawi thin a, Lalpa ka hman tlak loh loh nen hian engtin emaw min hman min min han chhawr ve reng duh chu aw tih ka ti rum rum chang awm a ni. He kum sarih chhung pawh hian chutiang chu kan hmu a ni. Mahse, chawimawi ka tum leh a rawn ka bawl sak ka Pathiana hian a kutah min dah miau vangin kei chuan peih lo tia tha thlah der duh mai ila, ani chuan Petera hnena thu a lo tuiang tawh ang mai khan, I taian hren sak ang che a, i nangma duhna lama ni lovin i duh lohna lamah an kai ang che tiin vawiin hian ko luihna angin Krista hmangaihna tir luihna rawngbawlna chu ka thawk ve trawk trawk chauh a ni. Chhuan tur ka van nei lo tak. Min hre chiang phei bula chu tiraw ka va han te tak pui nia hi. Umm hei kan thleng kim tan vek nia. Ban dawn deuh ah chuan Puma rawn pawh rawn thleng mai lo. Umm chutiang chuan vawiin ah hian Eng dang vang mah a ni lo kei pawh hi. Kei leh ka chhungkua pawh hi maw chelh tur dang ni dangah phei chuan ka ngaihtuahna rawn chhang khat thin a nih chu. Ka la thiam ve vek tho ti mai ang. Han intuai hriam leh hret ila tun hma ka eizawnna pawh kha ka la ti ve thei chiang tih ka hria. Hei ka tu ten rawn puitling nimin kan han ti ti dun pawh ka tupai ka awt tan khawp mai a, ka fate lah chutiang ka tuina lam an rawn tui ve an rawn thiam ve zel bawk si ve. Han ti ila aw ni ho hian chher ta bawk ila kan company chu te vak lo vang mawle ka ti ve deuh ni. Kuminah pawh ka tawngtai vang vang a tah chuan umm Krista leh Lalram chanchin tha hi mite min hmuah hmuhsit awm a lan loh nan khawnge Tlau Brothers kan ti ang a printing kan ti thei kan ti ka ti a. Vairama thawn ngai kan thawn leng a, Mizoramah thian te hnena print ngai ka print anga helai ka tih thei ka ti bawk anga ka ti. Signboard ka siam vek a ni, hei Kumar a ti hman lo hmu. Mahse tun thleng hian ka tar lo reng ka ngam leh thlawt lo. Ka chak ve lutuk maw? A chhan chu kha thil kha ti ta chiah ila, silk screen zawng zawng pawh ka la thiam vek. Ka la print thiam vek vawi ni hian market lah chu tha label han nei phei ila chu maw kan market hi chhe bik vak lo ang. Hman ai khan ka thiam tawh in ka hria. Mahse chung pawh chu vawi ni hian ka ti thei bik lo a ni. Ka chhungkua kan chhungkaw ip hi han keu chhin ula vawi ni ah hian engtin nge he rawngbawlna hi a tih ngam min ti mai thei. Chutiang hial chu kan dinhmun a ni. Sum leh paiah phei chuan e. Kum 15 kha ministry in kum 15 tling dawn tawh. Tunah hianin keu ta ila engzat tak awm ang maw tawh. Chung zawng zawng chu vawinia hian hriat lova inhmuh lova ka peih vang leh ka tui vang lam ai mahin min chelhtu leh min kotu avang zawk hian Vawinia hian kan lo thawk ve tawk tawk chauh lo ni. He kum sarih thleng tur hian val an tha hnem a va ngai e tih tur a ni lo. He chhungkua hian a va thawk rim e tih tur a ni lo. Home pawh kum sarih a tling han hriat meuh chuan mak hi ka ti em em, keimah hian ropui ka ti ve lutuk maw. Chutah ministry lah ni se kan tan tir atang hian kum 15 na kum an tling mai tur te mak ka ti em. Kum 15 te chu Kan upa te pawn thangkhat lian an lo tih kha a ni. Thangkhat lian hi chu rei deuh mai nia aw. Ve in a ministry anga ding chak tur phei chuan rei ve deuh mai ni. Vainia hian chutiang a ni chung chuan keini chu a awm awm a zo zel a, kan ram sa ve thei lo reng reng kan ministry chu nikumah bawm kan han dawn khami zarah khanin pe thei lo tam tak kan lo tuam hlawm theih phah a. Khatiang te nei lo phei chu keini chu tih ngaihna hi a awm em em lem lo a ni. Chuvang chuan ka ngaihtuah hian engatinge khami chhung zawng zawng khan khe kum chharih chhung hian chaw nghei kan nei em? Ka chhut let a, vawi khat mah chaw kan nghei lo. Chaw tui chauh kan chhuang em deuh lo mai. Kan naute han zawt ve ta ula, Pathian khawngaihna zan Aw Pathian khawngaihna zara i vawiini thleng hian maw a rawn awm te chuan a van tui awm dang aiin a tui kan ei tui tih hi kan dawn la ni ve zel a ni ka lawm em em a ni. A pe thei tlem te an rawn awm ve a, chung chuan kumin atang hian sangthum kan han ti a, chutah pawh chuan a ti thei lo te hi a tam zawk zel te hi kan la ni zel a, kan tlem pawhin a tam zawk an ni tho a, a tam tam deuh kan awm pawn a tam zawk an ni tho a, chuti vel chuan ni kum te kha 15, 17 vel nia Christmas hmang chho te kha khatah khanin mi panga chiah pe thei an ni a, home in ka lo va feh chhuak lo phei la engtin nge ni maw? Chuvangin Pathian min hruaina hi ropui ni vawiinah hian Lalpa i chawimawi ang u. Min chawimawi pui rawh u. Hallelujah. Amen. Kei te hian e engmah tih ngaihna pawh hi ka hre thin lo alawm. Mahse Pathian hian a van hre tak e aw. Mahni lawkah chuan kan naute an ip pawh an bu an an eng nge an choka pawh hi ka en mang lo ni. Mahse ka hre ru ve reng, ka rilruah chuan buhfai kan nei lo ṭep tawh ang tih hi ka hre ve reng. Ni pawn mahse ka mang ang hmel chuan hmuh ka ring bik lo. Ka missionary te kan la a tro. Mahse ka han en chuan a tuk zing chhung tur pawn lo nei tawh lo kha lo nia. Mahse puk tur keinin kan lo nei hlo a, in lamah tlem an rawn suak a, tichuan kan han tling thla zing ta. Tuk zingah chuan buhfai bag ka han lei ta a. Tun hnenah mah hian kan mang ang kan nghei dawn tih hi kan sawi ngai lo. Mahse khami hma chiah khan an tlak cham hma khan a tlaiah khan kei kha haw tlai lo ta ilang chuan kan lei hman reng tawh. An tla cham lo chiah chiah dawn hi. Kan tla cham lo chiah chiah dawn. Chutiang te chu kan ni nia aw. Mahse ka ngaihtuah hian he kum sarih chhung hian Lalpan min kalsan tawh em? Min kalsan ka la hre lo. Midangte hnenah marawh chu thlawn ka tih thin, ka ui em em thin chu thahnem ngai takin chanchin tha kan hrilh a. Tichuan an ei in pawh thlawn a ni a, mahse chuti chung pawh Pathian thu a tak tak anmahni ah a la lut thei miah lo hi chu ka rilru na ve thin. In chaw ei pawh hi pianthar pui tham a ni sin te hi kan inti reh ringawt thin maw? Mahse chaw ei vanga han pian thar ngawt hi chu lo har ve deuh niang. Ramhluna kan awm lai erawh chuan kan thenawm a mite erawh chu kan ei in avangin Lalpan he home kan la siam hmeh hmeh a hma hian Vaini thlengin unauah Lalpan min siam a, tichuan chu mi avanga Lalpan a lak chhuah chhungkua chuan awm ve tlat. Vawinia hian chutiang chu a ni. Lalpana min min hruai kum sarih chhung hi sawi vek dawn a tam lutuk mahse tikhan in hriat thiam ka ring. Chuvangin Nehemia hian Jeru Jerusalem kulh a tun dinah hian chawimawi tur dik Lalpa chawimawi hi a tum chu a ni tlat a ni. Vawinia hian keini ni lovin Lalpa hi mawi zawk sela, Lalpa hi lo ropui zual sela tih hi ka duh a ni vawinia hian. Kum sarih min hruaitu hi kan chakna kan theihna a ni lova, kan Lalpa min hruaina kan Pathian thil tih theihna zawk hi min hruaitu chu a ni tih hi Vawinia hian a hmasa ah kan sawi lang duh a ni. Tin, Korin khua mite hnena lehkha thawnah khan tih tur pakhat ringtuten thahnem ngaihna tur pakhat chiah kan nei, a dang maw kan nei lo. Hei kumin hi kum thupui tam tak Lalpan min pe a, Christmas leh kum thar inkarah hian chawhmei ten ka tawngtai Lalpa ka dil thin. Tichuan kumin atan kan thupui tura Lalpan min pek chu thahnem ngaih kum tih hi ni tawp. Chumi atana behchhan tura Lalpan min pek chu nichini kan chhiat tak kha a ni. Chutah chuan nikhawiah maw thahnem kan ngaih ang? Keini chu tiraw ei loh hlavin, mi an loh lah hlavin, neih loh hlavin chuti reng reng chuan thahnem kan ngai a, Pathian tan hun kan nei mang ngai lo ni tiraw? Mahse vawiin a lo kal khawm te hian ka thahnem kan ngaihna tur hi kawng khat chiah a awm, chu chu Lalpa hna thawh kawngah hian ho thahnem i ngai ang u tih hi. Chumi kawngah chuan vawiin a lo kal khawm te hriatpui tura he kum sarihna min lawmpui tura lo kal khawm te hian min hriatpui ula. He mi hmunah kher thahnem rawn ngai ru ka ti lo. Lalpa hna thahnem ngai a thawh hun hi ni chiang lutuk a ni. Hei in dawt dawt in tiang kan lo nei chho ve zel a, engtin nge nak kum a rawn ni leh zel dawn ka hre lo. Kumin kan boruak anga phei chuan turu kan Lalpa hun ruat hi lo thleng hnai mai lovang tih hi a hriat miah lo kan khawvel pum huap han thlir tak tak phei chuan chuvang chuan thahnem ngaih hun a ni vawiin hi chi tur hun tak tak a ni a hnena mite hruai khawm hun a ni tih hi vawiin hian hre thar ila ka duh a ni chuvangin Tirhkoh Paula'n a hma lawkah khan eng nge nge a sawi nichin a hla kan ngaihthlak aw thihna khawngaih tur chu Aw thlan khawngaih in hnehna chu tih zawng zawng a rawn sawi hnuah khan chuvangin chutiang chu min ngamtu turin ni tawh lo vangin thahnem ngaina tur pakhat kan nei, Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fo in awm ang u tiin Tirhkoh Paula hian Korinth khua mi te a sawm a ni. Vawinia hian keini pawh ho u kan thahnem ngaihna hi vawinia atang hian lo thar leh sela kan Lalpa hnenah kan Lalpa zema kan Lalpa Lalram ti zau turin Thahnem i ngai thar leng u tiin kan thusawi kan khai khawm duh ni e. Lalpan kan zan tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Lawmawm hle mai i thuchah bakah chanchin tlangpui tikhanin kal dan te kan han ngaithla a, Pathian huaina ropui tak hawk pawhin a lo chang a ni tih kha kan han hre thar leh a, a lawmawm hle mai a, in thuchah pawh. A ropui hle a, rei lo na a hlawk thlak hle. Tihian a piang thusawi, a duh apiang thusawi kha programme ah khan a awm a, chu chu han insawm zui deuh mai ta ila, a duh apiang Amaherawh chu hun erawh chu chep ta deuh hlek a, a duh apiang kan lo ding a nih pawhin hun erawh chu reng a ngai hle tawh dawn te pawh niin a lang a, tawi fel deuh zawnga han sawi te pawh a tul dawn a ni hmel e. Le a duh apiangin thusawina hun rei vak lo i lo hmang ang. Kan hmasa ber te ka tlai ber kan ding hmasa ber ang Bible ah pawh hnu ber hmasa ber thei thei ania chuvang chuan kan ding hmasa ber anga hei kei hi ka rawn tlai chhan chu nizanah ka tlei var a ka tum danah chuan hei pu vala nimina ka biak danah chuan leh min rawn sawm danah Ih, a ṭan hun chiah thleng tura inbuatsaih ka nia. Erawh chu nimin tukah electric vengah home pakhatah thusawi turin min rawn sawm thut mai a, nizana thusawi turin thu ka zuk sawi a, vawiin tlai dar thum velah thusawi turin min han ti leh thut mai a, ka la sawi ngai miah loh. An neitu khan sawi turin min ti a, nizanah kan inbuatsaih dar 12 vel atangin ka tleivar thap mai a, ih hei vawiinah ka rawn tlai a, tin zamah ka rawn tang bawk a, a bikin min hriatthiam te pawh ka ni duh a, ka che rang ve viau a nia, amaherawh chu ka tum loh deuhin hei Mawitei phei chu ka chet ang zui hi hre lutuk a, hei Pu Vala pawh hian a hre khawp mai a, mahse ka tum loh deuh maiin ka rawn tlai a, hei kei hi. Inhmel hriattirna kan nei anga, tunge mawn le khi lam atanga lo kal amawn dawn le te pawh min lo ti mai thei a, remote control zur emaw te pawh min lo ti mai thei a, kan insawi anga Bill a ruat kim a ka nia, Ma ruat tiin min ko thin a, ramhmun south ah chuan kan awm a, i social worker hna thawkin tunah hian ka awm mek a, i college veng Presbyterian kohhran hnuaiah khuan. Social worker hna thawkin tunah hian ka awm a. Hei Pathian khawngaihna a zarah kumin hi kum 24 social worker hna ka thawhna a lo ni ve ta reng mai a. Damte kan awm a nih chuan kum hi kum 25 na Silver Jubilee tur a lo nia. Marawh chu hemi hun chhung hian Pathian thu te kan zir ve khap lang a, kum li chungte chu nia, chungte chu kan belh tel bawk a. Tin, Professional Counsellor te kan han training ve khang lang bawk a, chung te nen chu kum 24 kum min hi lo ni ve ta reng mai a, a lawmawm ka ti a. Hei, Pu Vala nen kan inhriat dan pawh hi hetiang lam rawngbawlna kawnga inhria kan nia, ani hi a entawn tlak hle in ka hria. A thiamna te, a inpekna te, a finna te a entawn tlak hle in ka hria. Tin, a mamawhtu te tana a luan chhuah nasat zia te hriat hian a entawn tlak hle in ka hria. Hei kum sarih home an ding ve ta a, a sawi ang khan hemi an ministry tak hi chu a dinna rei ve tawh khawp mai a. China sawi ang deuh khan i hemi hun chhung hian harsatna tam tak a tawkin ka ring a, rilru natna kan tih ang chi te, han hnual rawihna tur ang chi te, tin tawngkamna tak tak, dehkhawng tak tak, hmuhsitna tawngkam te pawh a tawk fo thinin ka ring a. Chutih rual chuan home hian a sawi ang deuh khan eng emaw ei tur han tlak chhawm chang te, I an nei fo thinin ka ring a, amaherawh chu chuta a entawn tlak em em na chu Pathian a ring tlat hi a ni a. I lei lei lam thlir lovin chung lam a thlir a, Pathianah a innghat a. Chuvang chuan i vawiini thleng mai hian chawhmei lovin a sawi ang deuh khan chawhmei lovin an la kal thei a. Tin, a enkawl lai te enkawl dan hi tha ka ti hle mai a. Hei bangah hian an in enkawl dan a ziak a, thla ka la nghe nghe bawk a, entawn atan ka ti a, thla ka la nghe nghe bawk a. Chutiang chuan hetiang lamah hian a tui em em mai a. Heng home hming te pawh Home of Hope an han ti a, a Mizo tawng tak chuan beiseina in tihna kha ni mai a. Ih, hemi a home hminga te pawh hi ka thawh tawhna social worker hna ka thawh tawhna lamah te chuan ih group ka lo din ve tawhna te pawh a nia, chutiang te chu a ni a. Pathianah hian beisei tur a lo awm a ni. Beisei tur nei tawh lo inti te tan hian Pathianah beisei tur a lo awm a ni. Tin, eng emaw vanga lungngaia beidawng te tan Pathianah beisei tur a lo awm a ni tih a chian avangin he Home of Hope hi a din niin ka hria. Pathian pawhin mal a sawm a, hmanrua a hmang a. Chumi ni vang chuan Pathianah beisei tur nei tawh lo nia inhria ten Pathianah beiseina an nei a. Tiang chuan lung thar an nei a, Pathian leh Kohhran hlat kum tam tak hlat tawh ten an hneih thar leh a. Chutiang chuan a hmaa i Pathian leh Kohhran leh chhungkua leh khawtlang tana mi tangkai tawh lo te an lo tangkai thar leh thin a ni. Chutiang chuan Pathianin he home hi an rawngbawlna hi mal a sawm a, a bik takin an ni ang thin kan han nei te hi keini tan chuan a insit awm rum rumin ka hria. Min han be ve duh ringawt te pawh hi kan WhatsApp an han reply ve duh ringawt te pawh hi keini tan chuan a lawmawm kha hi ka lawm thusawina i tham niin ka hria. An ni te phei chu veng khat a awm thin ni mai la i thian ni mai la ka mi ngaihsan deuh mai a ni a, i an ni angina min han sawm ve duh ringawt mai te pawh hi. Pu Zoramthanga min sawm ang tuk hian kei chu ka ngai deuh hial a ni. Chutiang chu a ni a, chu chu chuvang chuan an mi anga Pathian tana mi inpe hetiang an awm hi a lawmawm hlein ka hria tih lai kha kan sawi duh a. Chu chu i ka sawi theih ni mai rawh se aw ka lawm e. Vawinia hianin hei a hmasa in tlem kan sawi lawk ang a, thu a mak khawp mai i hmun dangah ka kal dawn nge mawni ka tia i programme kha a dangah khan ka nei nual mai ni chuan i hman lo ve tak. Mi anga double pawh ni lo pakhat mai hi kan ni bawk sia, chutiang chuanin hmun thum laiah khan ka tan chhan ngaiin a rawn awm a nih chu. Pathian kha ka dawr tawp mai a, chuanin tah khanin ih lehlamah chuanin tukinah khanin a mak khawp a, keini chu ih kan aw mi chu ei kham hnu deuh vel aniang, keini chu kan bei tlai deuh a maw? Tichuan han sawi mai ila thuhma tlem kan nei nga chuan. Tah khanin i khawiah zawk nge mawni ka tih dawn le ka tia duh thlanna field ah khan ka awm ta nih chu. Mahse tah khanin lehlamah sawmna te ka dawng ve bawk a, eng eng emaw hi. Chuan tah khanin i a ngaihna kha ka hre lo a mahse Pathian kha ka ṭih bawk sia hetah lo kal thei a tam tak ka rin veng lai nu te hmelhriat dang te khawi khawi mawni le Heti laia pawimawh board member zinga awm te, i kawn thla atanga kan veng bawr vela awm te kha ka hmuh hlim khan hmuh ka tum kha ka hmu hauh lo mai a, aw hetah hian a lo pawimawh anih hi ka ti ta nih chu. Tah chuanin i engtinge maw ka chhan dawn ka tia chawp chilhin ka kal hma luk khan ka tar tawp mai a then chu. Chuanin tah khanin i ei. Chu mi ei kham hnu maw tlai zen zawn velah tah chuanin i keimah khan thu kha lo thleng ve nual mai a, chuan i tan chuanin mi phone ka dawn kha phone ah khanin ka hre thut mai a, dam lo kan tur kan nau ti mai ang kan chhungte ngawih ngawih kha ka hmu bawk ta nih chu. Chutiang chuanin hospital kal ngai tih ang chi te a rawn awm a, rilru kha insual ta nuaih mai nih chu. Amaherawh chu Pathian ropuina tan ni se he hmunah hian ka lo thleng thei a, Lalpa in awm rawh a tihna a u ten lo kal thei bawk lo nen kal rawh min tihna hmun ngei a nih kha i ka beisei a nih chu, ka ring nghet ta a nih chu tih kha a hmasa in Midang hnar meuhin he hmunah hian ka rawn thleng ve a, ka lo kal a ni a, chu chuan hmasain kan sawi duh a. Chuanin unaute kan ni a, A helai ka make-up loh te chuan ka tia anniversary kha ka ngai pawimawh bawk si, rilru insual rei lutukin ka awm a nih chu. Tiang khanin chuanin Hallelujah Amen Hallelujah hei a lawmawm ka tia upa chama te a then ho i ka hmuh than te ka hmu lova ka hmuh ngai loh te ka hmuh a tul zawk ka tih ang maiin hei ka hmuh ngai loh deuh kum rei tak a tel lova he hmuna ka lo luh ve thin laia ka hmuh ngai loh kan kohhran hruaitu te min han uap hi ka lawm em em bawk a ni. Tiang chu a ni a, Isua Krista hmingin in lo kal vek a, tichuanin Lalpa in hei kan ramah hian kan ram thim ve zia leh kan rama kan rama thil thleng te hi a chhe lam en chuan corruption a nasa a rinawm lohna te a eng thil thil emaw a tam em em mai nih chu Min chiah piah nasa a, zep thu a awm lo thenkhat inchhung ah chuan hemi i rawngbawltu tha tak tak rawngbawltu te kan aia maw i thei ve ropui tak tak te an awm a, chung te ina an hriat lem loh an luh chhuah ngai loh te hi Lalpa hian min hmuh tir ve fo avang hian i tah chuanin i smuggling te eizawnna ni se A thil dang zawrhna ah pawh ni, eizawnna ah pawh, business ah, company ah chi hrang hrang a nih chu khatiang hna ah te khan enge hei dikna a lo lal loh zia han ti teh ang, a fair loh zia thil ang te smuggling in min rawn run a, kan ram mipa te hi hman kum atang khan a van mang an thlak tak em tiin ka lo thlir ve a, chutah I chutah a tlangpuiin ti hian heta kan hmuh ang hian i ruihhlo in a nuai nasa em em mai a, chutiang karah chuan chu mai a ni lo, vainia ka sawi duh chu Pathianah hian takna, takna leh tih tak thlak leh tih tak thlak loh danglamna, tih tak taka kan tihna kan inzirtirna Pathian thu chu kan hre em em, kan ramah hian rawngbawltu Hallelujah Amen Hallelujah Hei hi sawi ka tum loh keimah a rawn tla na em em a ni ka thinlungah. Sawi duh dang pawh kan awm maithei amaherawh chu naupang te kha ka lo ngaihtuah a, michin khan hmeichhe naupang te mipa naupang fel deuh deuh te an awm ve a, an dawh thei mang e aw ka tia, zun chhuak sawi ngam si lo a ngawi reng a lo thu te pawh awm thei a nia. Chuvang chuanin vawiinah chuanin puitling ai mai naupang han tur a chhel emaw ni tih te ka rilruah a lo awm a, a lawmawm hle mai a. Hei vawiin chu hun bik kan hmang a, hun ropui tak, hun lawmawm tak a ni a. Hemi Light of Hope Ministry dinhmun a ni vek mai a, home kum sarihna lawm mai la, vawinia hetiang ang hun kan han hmang thei hi Pathian min hruaina a ni tih kha a chiang hle mai a, chuvangin engpawh ni sela kan lawmna ber tur chu Pathian a ni a, Pathian chungah lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a, tin chutih rual chuan. He ministry a kal zelna tura i theihtawp chhuahtute, Pathian hmanrua te, i mi engemaw zat mi thahnem ngai mi tam tak chu a nih theih loh tih a chiang reng a. I nichinah khan kha thusawi ngaihnawm tak kan ngaithla a, Director in an rawn sawi ang khan Pathian hruaina in, rinna in an kal a. Vawiin hi a lo thleng ta a ni a, i a lawmawm tak zet a ni. Chuvang chuanin rinna a kal a, i hma lam pan zel turin i vawinia lo kal te hi chuanin kan duhsak theuhin a rinawm a, i kan tawngtaina pawh kan hre chhunzawm zel ang a. Tichuan i kan hun te kan ti tawp hnai dawn tawh ang a, kan hla nunung tur kha kan sawi lawk lawk ang a, zanga sawmnga pathumna Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chunga lang tih kha kan hla nunung tur kha a ni dawn a. Tichuan vawiin nia hetiang ang hun i hmang thei a, kan lo kal khawm a, mi thahnem ngai tak tak i kan lo kal khawm hi. I a hminga board member nih ve na atangin i lawmthu te pawh kan sawi ve duh a ni. Mi pawimawh tak tak leh mi tul tak tak te helai a rawn kal hram hram vek te kan ni a, inchungah lawmthu kan sawi a, a hranpa han in hmel hriat tir thar vak ngaihna pawh awm tawh lova vawiin a lo kal te chu hei kan inhre ta thum mai a. Tiin a bik takin kha Pi Machhami kha a lo kal lo vang tia hlauhawm khawp mai a, i thusawi ngawr ngawr niin chu ngaithla ngawr ngawr kha ni ta sela, i mawng a kham duh leh zual mai thei a, a ni a rawn lang thei a, hla pawh pakhat mai ni lo i an rawn keng a, a lawmawm khawp mai. Kan hun kha dar 11 a tan tur a 12 ah kan tan a. Dar hnih thleng tur khan hnih leh chuan ve kan pel tawh bawk si a, chuvang chuanin i hun hi tikhanin kan ui tawh mai ang a, i a duh apiang kan han tih rual han pahnih chian ding hman a, i a duh apiang pahnih sawina hun kha kan han hawng ta ringawt a ni ber mai, chu chu kan inhriatthiam tlan te pawh kha i kan han duh a, tichuan i kan hla hi. Zai tur te pawhin han insawm leh te pawh a that viau rualin hun a tlai tak deuh hlek avangin mipa naupang fel deuh te thleng han kei ngaihtuah ngai deuhin ka hria a, chuvang chuanin kan hla hnuhnawng tur kha kan sa ang a, zanga sawmnga pathumna kha dingin kan sa ang a, tichuan. A ding ding kha chu ti lo leh zawk ang, a thei thei duh chuan kan lam ang a, kan duh leh kan ding tho vang a, ai a thut tul zawk te pawh kha a awm ve thei tlat mai. Chuvang chuanin ding kher lo ila, amaherawh chu a tawp nan Lalpa tawngtaina kan sawi rual ang a, chumi erawh chuanin kan zahin kan ding thung dawn nia. Zanga sawmnga pathumna Kristian hlabu lo sa. Kan inkut chungah a lang. I thu lo chuan kan nunna hlu. Kan neih zawh nen a ral ang. Kan fang a che i khawngaihna kan hmuh hian. Nangmah na kut ata. An dawng thin malsawmna te. Hlawkna hla te i hnenah an hlan kum hlawm. Aw kan Lalpa engkim siamtu. Ṭawngṭaina hmangin ṭawngṭai rual ang u. Kan Pa, van a mi, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanah tiangin lem in ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tihtheihna te, ropui te, chatuan in a an si a. Amen.